se. Lalpan a hmel in chungah mawi takin entir sela khawngaih zel chu rawh se. Lalpan khaw dang hawi phal lo in lam chauh lo hawi sela thlamuanna pe chu rawh se. Vawiin Bible Sunday a nia, chuavang Bible lam hawi deuh hi han ti ri phawt te pawh a tha ang a, chuan Pulpit Committee ten Kohhran chhunga veiawm deuh deuh leh kan Kohhran Biakin lamah pawh tam lutuk lo deuh tawh ho hi invai teh ang an ti a, tun kar hmasa leh tun kar lo awm ta kha Parliament hmun hniah kan nei a, tuk tuk tun tumah khan chhunah hmun khatah zanah hmun khat. Chutiang chuan kan bei bawk a, chung chu Kohhran information ah khan a rawn ti lang ngang a, a hria te pawhin awm ang a, amah chu nawlpui chuan kan hre lo mai thei a. Kar hmasa a Home Crusade Kohhran hmalakna ngaithla leh tun kar lo awm ta a, ngaithla zawn kha khawngaih takin ban han phar teh u. Rualkhuma te kha aw eh chuan khutah eh an chhuak leh ta a ni. Le a then chu nia ke kiang rawn khawm thei lo tur chi te an ni a, chuan pa ber ka tiak bawk si nu ber hnathawh ngai tho tho bawk si vel te kha nia za chhun lam zan lam hnathawk tan chuan chhun hi inkhawmna chi lo kha. An ni ve a, chutiang te chu an ni a, ngaithla chhun chhunah kan hlawkin kan hria a, Lalpa a inpuangin kan hria a, amar chu e duhthusam ang chiai a, tih tui hal chawp ngai te a ni a, chuti chung pawhin tui hal zo vek hlei thei chuang lo te pawh kha kan la awm a ni. Chuan Kohhran chhungah hian invei awm deuh deuh hi hei, A tha chin rual vawiinah hian kan lo kal khawm a, vawiin lo kal khawm chu ni leng pawhin ngaithla ila ning lo tur rual kha kan ni dawn a. Amaherawh chu mahni an awmna in pawha han thlen chil pawha tho hlei thei chuang lem lo te chi te pawh kha kan awm a ni. Chuvang chuanin beihpui thlak tak taka Kohhran ho kan ding a nih chuan Kohhran chhungkaw kim a, Thlarau lam chim chin pawhin ang vek leh dai thuk dan pawhin ang vek thei tur khawp hian Pathian malsawmna tawng bua a chang thei tur Lalpa ngaihsak zawng tak ni thei tur khawp hianin chhungkaw tin te pawh hi in vei thar leh ta ila. Kan member te rawn khawm kim em? A kar lakah a lo sapatal vel ve mai mai America kan thleng tawh alawm ti a. A duh duh a, pangang che chhun ang mai a lo tal tawp tawp vel mai mai ang chi te. A kawng leh lamah chuan DUI mi zeuh zeuh sorkar dan in lo kuar ruk ang chi te kan lo awm em? Khang mite chhan tur leh khang mite veng him turin He Kohhran hi Lalpa'n a din chu a ni. Kan Pathian hi ropui rawh se. A tha zuah a, a tha rawn inhmuhkhawm zai hlim let lehna tur ringawt mai ni lo. Kan chhungah hian liam tuar kan awm em? Chhan ngai kan awm em? Pui ngai kan awm em? Tiin hei in pastor te insawr rim khawp mai a tloh tlohin a. Thil engkim mai ah appointment in ti a in kai a in hruai tir a an phone hian en ila chutah khatah ka kal ngai chutah chuan appointment ka lo la tawh tih deuh vek mai hi nia in chhawt lat lo khawp mai in rawngbâwl tu te chutih chu ka rawn hmuh dan a ni a chutih lai karah senior pastor in Tu tu te maw va rim khawm a, he Pathian thu ngaihthlak ang ngai. Pastor ber maiin whiteboard a phur a, a thiar chhuak a, a thiar lut a, a pu lut a, a pu chhuak a tih mai le. Kan buai ang reng khawp mai a, hmuhnawm ka ti bawk a. A lawmawm em em mai a, chhunah kan tia zanah chhunzawm tur a nih avangin an inah min hruai lut a. Kan pastor nu hi tling bawk a, an ei chu duh hun hunah chaw in min siam thei a. Chawi hun bih in lo nei chuang lem lo in remchang hun hunah chaw in siam mai ni maw ka ti mai. A mak ka ti ka thiam lo khawp mai. Chung chu a lawmawm ka ti ka lawmna ni sela hei vawiinah nizanah khan hun min pe tawh a. Vawiinah min pe leh a, zanin lamah te pawh hmabak helaiah bawk hian kan la ti ho leh dawn a. Chuvang chuan ka lawm hle mai, lawm tak zet ka ni e. Chuan kum sawm Lalpa'n a hruai tawh chu a in nun than len dan te kum sawm nau ah chuan hman tlak tak in ni. Kawng tam takah chuan hmabak erawh chu zir belh tur chu a la awm zel, mahse puitling tak in ni tawh. Thlarau lama uaptu chu leh thlarau mi in an uap tha chu a experience nei tha tak tak khaw lamah pawh kohhran lo hruai tawh thin ten helaiah hian experience tha in inhlawm khawm a, in thawh khawm a, pawl tih dan hrang hrang a mi a tha te te. Lakkhawm hmangin hetiang hian in lo in enkawl a, in lo invil hlawm hi a hmuhnawm ka ti khawp mai a ni. In than len zelna tur atana Lalpa chu in thanna siamtu vitamin tinrenga chawmtu chu ni zel rawh se. Na Pathian thu ngaithlai lah hun a kal nual tawh a, hun ni kher chuan kan ni a. Timothea lehkha thawn pahnihna Bible thu lar tak mai hi bawng chungchang 14 atanga 16 Timothea thawn hnih bawng chungchang 14. Nimahsela nang zawng tu hnena zir nge i nih le? Krista Isua rinna awm avang chuan chhandamna hmu khawpa tifing thei che lehkha thianghlim te chu i naupan te ata hre tawh i ni tih hriain i thil zir leh i thil hriat chianah te chuan awm reng rawh. Pathian lehkha thu zawng zawng hi Pathian thawk khum a pek a ni a. Zirtir kawngah te, thiam loh chantir kawngah te, zir kawngah te, felna zirtir kawngah te a sawt bawk a ni. Pathian mi chu hna tha tinreng tawk tura kim taka inthuamin a famkim thei nan. Bungli chang thum mah hian a chang hniah thu chu hril rawh, a hunah te, a hun lovah te pawh bei zel rawh. Dawhthei taka zirtir chungin an thiam loh hriattir la zil la fuih rawh. Zirtirna dik an ngaih peih loh hun a la thleng dawn si a, an bengte a zat avangin anmahni duhzawng angin zirtirtute an hnenah an khawm zawk ang a, an bengte chu thu tak lamah an chhung ang a. Thawnthu lam panin an peng tawh ang. Nang erawh chu engkimah fimkhur la, tlawm tual la, chanchin tha hriltu lam hna thawk la, i rawngbâwl hna kha hlen rawh. A thu thianghlim Lalpan mal min sawmsak rawh se. Timothea hi pastor reng ngah rawngbâwl a ni a, tirhkoh Paula. Kut hnuai atanga thlarau mi taka lo sei lian a ni a. Kan hriat angin a nu hi Euniki a ni a, a pi Loisi a ni a. A pi Loisi atangin rinna tak tak Pathian atanga lo chhuak nei tawh a ni hi Tirhkoh Paula hian chiang takin a thlarau mitin a hmu a ni. Kan Pathian ropui rawh se. Hei tun kar leh kar hmasa ah khan kan thupui chu Zopa chuan Benga hriatna mai zawng ka lo hre tawh che a ti a, Benga hriatna mai zawng a rawng a lo bawl chhun chhung zawng zawng kha a beram pawh a ui lo ve hle. Retheite tanah pawh a inphal hle. An khua hmeithai te tanpui tur leh Mi harsa te leh mikhual te chunga that chhuah zawngah pawh Zopa hi A lo inpekna thui hle. A fate tukin malsawm vat vat, malsawm ngat ngat zawngah pawh Zopa hi a thawh hlawk hle. Nimahsela Setana'n a hlau lem lo. Setana nei zawng zawng a khawih chhiat sak vek a, chu mi hnuah Pathian chu a la ṭan fang mai a. A nu leh a leh a taksa Pathianin Setana kutah an pe leh chiah mai chu. Mahse helaiah hian Pathian hian mihringah hian ramri Setana rawn lawn chin tur ri a kham thin. A hmasa chuan a nei zawng zawng te hmun tinah kil tinah hung zet zet a Setanan a khawih a la phal lo va. Setanan an khawih an phal ni ah chuan ni khat thil thu ah rawn tih chhiat kha a puitlin khawp mai Setana khan. A ho te viak tha tak tak mai kha a rawn ta tlan tir tak tak mai chu Beram sang sarih te chu a ni khat thil tu ah an vaw hlum seng khawp mai a. Sanghawng sei sang thum te chu kai darh tu tur an rawn che rang khawp mai le. Beng a hriatna mai zawnga Pathian hria. Thlarau atanga Pathian dawr pawh tak tak la nei lo chuan mihring hmuh dan anga mawiin a lang tlangah tha takin mi min hmua zaidam ngil neih tawngkam tih nem diai bari ngil zeta thena khuh hul kher kher thin a ni. Chutiang chuan Pathian hi an lo dawr hle a. Pathian chuan leh Setana kutah Jopa chuan pe chiah mai chu ni khat thil thu a. An ran inah ran huang lian pui mai nei ngei ngei tur a ni, kel te pakhat pawh a rawn hawng tawh lo a. Jopa company ah hianin an nuai hian thawk hian tam ve viau ang. Beram zai mi pakhat ven tawng ni sir beram sang sarih a nei a, beram vengtu pawh 70 chu nei hrim hrim a ni. Bawng tuak zanga tuak khat chu hal khat a ni mai a, hal khat hi mi pakhat chhawr tawk zel a ni a, hal zanga a nei a, hal zanga chhawrtu chu mi zanga a nei a ni. Zopa hi a te lo khawp mai. Mahse chung rampu zawng zawng, ram chhawrtu chaw zawng zawng chu ramhnuaiah ni khat thil thuah vuak thluk vekin an awm a. A fate sawm ruang a kil bawk a. Chutiang chuan Jopa hi Pathian a rawn khawih chiah mai chuan le. Beng a hriatna mai a Pathian hria a nih hi Pathian hian beng ni lo thlarau a hriatna Pathian hria a nih theihna tur atana khang zawng zawng kha a taka hmuh theihna atanah chuan Pathian chuan a uipui miah lo nia. Pathian hming ropui rawh se. An thiat em em mai. A hnuah leh taksa zawng zawng la dur lêkin an la chiah mai chu. Hmana mi zaidam tak, mi ngil nei tak, tawngkam nem diai mai, hmangaihna khat tlat ni awma lang zawpa kha a kawih zia a lo lang ta a ni. Engkim a lawmtu sawi zel tur nia anga ngaih kha a phun chiar zia a lo lang a. Lalpa fak zel tur anga ngaih kha Pathian lakah a lo vui ta a. Chutianga Pathian an khawih chhiat tak tak chuan khawi mah kha nuam ti a nei lo va, a unaute zawng zawng an hla zo vek a. Mal ngawih ngawih an hria a, mi zawng zawng a ten vek tawh a, amah rawn complain tu zawng zawng te pawh kha a hua a, a chhang kham ta a. A tawpah chuan le Jopa fing inti, Pathian hria inti, Pathian tan rawngbâwl tam tawk, inseng tam tawk inti a, inngai kha Pathian engah chuan a chapo zia. A felna pawh Pathian felna entawn chawpa kal lek a nih zia an hmuh chiah chuan. Van lam felna chuan Job-a chu an chhut tlawm ta vek mai a. Tu a ni nge hriatna lova thu rawn thup bo tu hi? He mihring thluak hriatna mai mai ka lo tawngtai a, ka lo rawng ka lo bawl a, thil ka lo pe a, fate mal ka lo sawm a. Tunah chuan ka hmu ta che a, chuvang tak chuan ka inten a. Vun leh vaivut nena inzawl rual tawk lek chapo tur pakhat mah pawh ka lo awm lo ve tih hi a au aw a ni ta ni. Kan Pathian hi ropui rawh se. Chuvangin Pathianin min pawm se kan tih kan thinlung Eden huana Pathian a duh tawh loh hnu a chhiar tha hria in keimahni ang a lo ni ta a tih thinlung hmanga rawngbawl kan nih chhung chuan Lalpa lakah kan vui kan vui anga kan rawngbawlpui te kan dem kan dem kual anga kan inpek ang inpe ve lo te chungah kan rilru an a ngawih ngawih anga kawng lehlamah chuan kan ngaithla tam ve tawh si kan beng i ping ru mai tawh si anga beng chauh chhang a tak erawh chu chhang lem lo hmanah khan vawk Fuh lo deuh hi ka vawlh ve tawh lawm le. Ka vawk vulh kha chaw hi chu a duh ve, a lo ei zo ve zel tho a. Ani vawk chaw kuang tui deuh hi kan daih a, kan nei a, kan zuk chhung a, helam kil ami hi tui dah lawm em tih a va a va ei a. Rei tak chu ei peih lem lo a kal phei leh helam kil ami va ei leh a, kuang pasal khat ami pawh kha a a vawk chaw ei hi a vei a vei mai tikhanin Thang dawn emaw tih nak laiin kum khat dawn vel kan vula pal ngeng in ding bawk chaw pek tur thawm hi chu hre thei e a beng hi tlai kup le thlarau lam nuna thang fuh hlei thei lo mi tam tak hi awm theih dawn a ni. Chuvang chuan Lalpa kan rin danah Lalpa hian i thluak hriatna ni lovin I thinlung hriatna ni lovin heng zawng zawng hi vanah a kai palh ang tih a lo hlauh ber mai kha a ni a, pianthar tir kan tum tak mai kha tukina sacrament kan ei a, a thisen kan in lai tak a, Lal Isua thisen khan kan tisa thinlung kan neih sai hman tlak lo ah min rawn hlui hlawm sak ta a ni. Hallelujah! Chutah chuan. Zopa chuan a thlarauin Pathian rawng a bawl ta ang khan kan thinlung van kai tura kan rin em em mai hi a kheng bet daih a, kai tur atana kan lo ngaihsak miah loh kan thlarau chuan van thleng ve ta thung ta a ni. Hallelujah! Chuan a thlarau a rawng kan bawl thei nan ti. Lal Isua bulah khan mi pahnih khan kheng bet ve a, Isua chuan hre ve ve khawp mai. Pakhat phei kha chuan Isua chu mi tidamtu a ni tih kha hre chiang ve tak a ni. He, lo chhuk ta che, mi pawh tidam nawn ni, kei pawh tidam kan ngaih em hi. Isua chu mi tidamtu a ni tih a hre khawp mai. Mahse, a zar a zo chuang lo. A ding lama mi ve thung erawh chuan mi sual a nih a inhre ve thung ta a ni. Keini zawng hremzia reng kan ni, a ti a. Isua vawilah i ram thlen hunah min hre reng ang che. Isua ka hriat reng a tum lova, Isua hriat rengna a ngen ka thung ta a ni. Hallelujah! Isua hriat rengna a ngen atang chiah chuan Isua an chhuang zo ta lova. Vawilah ka hnenah Paradis i chawl pe ang. I thluak hriatnain vanin an hriatna che chuan chatuan a daih a ni. Hallelujah! Chu chu Petera pawh kha a thih dawn khan, Lal Isua thih dawn khan vawi thum meuh I thihnak pawh ka thi ve ang, khan daih lek a, puithiam beng pawh hlawi zak zak khawp kha. Halkha unau pakhat in an ti alawm, sawi a, Peter kha kung fu hi lo thiam reng hi lo nia, engtin nge thiam a, e, Zakkau meuhin kha puithiam chhia lo Malka kha a lu sah phel hawk tumin Thinur lutuk in an sat a nia, a lu an sah tel hlauh zawk kha a beng chauh an sat kha a dar a sat tel tih awm miah lo. Chuan dar sat thla tel miah lo tur khawpin a kut kha a control thiam. Chuvangin kung fu hi lo thiam em a ni. Ngale. Petera kha tiang khawpa Lal Isua tana thih ngam a, nun pawh thap a, inpe kha. Lal Isua thih dawn zan khan vawi thum an that hman leh ta ni kha. Chu mihringa chu ka hre lo hle a. Chu mihringa chu ka hre lo ve, an zinga tel kha i ni ve a teh na. Isua tana thih ngam tah inah pawh ka kal zel ang tih kha a ni a hring hriatna hi chuan thih loh awma din hmunah chuan a lo tang ngam aw zawng lo khan mahse a tawpah chuan engtin nge tih ta. Lal Isua chuan chutianga amah phat phattu pawh ni mah sela, Lal Isua hian a phat ve thiang lo va. Eizawnna tur atana mipui hmuh lohna ber tur atana bihruk theihna remchangah lui lamah an kal leh a. Lui lama a kalna hmunah pawh hmun khawharah pawh Lal Isua chuan a la um zui zel a ni. Kan Pathian hming ropui rawh se. Isua'n mi a hriat tawh, mi a theihnghilh tawh ngai lo. Keinin kan hriat ve thung erawh chu rei lo te ah kan phat zung zung thin. Chuvang kan hring hriatna khen ve a ni a. Vawi thum meuh a phat kha vawi thum meuh va rulh let leh tir a tum a ni. Heng ai hian na in kei min hmangaih zawk em? A ti a, ka ngaina che tih hria a ni. Ka hmangaih che pawh ti ngam lo. Heng te ai na in kei min hmangaih zawk em? A ti leh a, ka ngaina che tih hria e. Isua chuan ka pe ram lo hi enkawl rawh, ka pe ram lo hi chawm rawh. A tawpah an zawt let khauh mai a, a nih loh leh heng mite aiin nangin kei min ngaina zawk em? An tih chiah mai chuan le Petera'n ka hmangaih che pawh ti ngam lo a, ka ngaina che a tih vawi hnih Lal Isua hnena a hrilh pawh kha vanin an pawm lo a nih ngai chuan Petera chuan sawi tur a nei tawh lo. Nangin engkim i hria tih ka hria. Petera'n a hrinhriatna hmangin Isua kha a hre ngam tawh lo va. Isua hriatna a innghat ta a ni. Hallelujah! I thinlung zawng zawng in tirul e. Lalpa ring la. Nangma hriatna innghat suh. Petera'n ama hriatna, a ngainatna, a hmangaihna a innghat ngam tawh lo va. Isua'n Pathian a hriat, Isua'n Petera a hriatnaah a innghat ta tawp mai. Nangin engkim i hria tih ka hria. Chuan mi hriatna a inngah tang chiah chuan i tai an hriat sak ang che nga, i duh lohna lo apiang an kai ang che. Petera kha nangmah leh nangmah i in control tawh lo vang. Vanin an control ang che nga, vanin an kai ang che nga, vanin an duh zawngin an hnuk tawh ang che tih a ni. Hallelujah! Chutiang chuan keini pawh hi Bible thuin a duh dan anga min kaih a, a duh dan anga min hruai phawt chuan kan tumna lam a kan kal aiin Lalpa tumna ke kan pen chuan hlawhchham a awm thiang tawh lo a ni. Hallelujah! Chuvang chuan chu mi nun hmang chuan keini ho pawh hi kan hriatna min thlak thleng sak a, ama hriatna zawk chu chatuan daih a lo ni a. Ama hriatna avangin tirhkoh pawl a pawhin tisa lamah chuan chhuan tur chhuang duh ila chuan ka ngah ve teh nia. Ni reh ni Sertan in ti maw? Farisai in ti maw? Benjamin chi in ti maw? Ka ni vek. Mahse heng zawng zawng kan Lalpa Isua Krista hriatna ka hnena lo thleng thar avang hian chuan Chhuan tlak a lo awm lo va, ropui inneihna tlak a lo awm lo va, induhna tlak pakhat mah awm lo va, hnawm hnek a ngai a ti a ni. Hallelujah! Chuvang chuan tunah hian he hmunah hian Lalpa hian min hruai tling hlawm a. Tukin a tantu Bible chang chhiar kha kan sawi dawn chauh kan la sawi zel dawn. Khami bungruk bulah khan engtin nge sawi? Hei hi a chang li atang khanin kan lo sawi mai thin a. Bung bulah hian Pathian thu hi a nunga thil a ti thei a, han daih thiam tawh ning ang ai pawn a hriam a nih ngai chuan Pathian thawk khum a nih ngai chuan helai hian He ramah hian Pathian a luhtir chak ta chu in luah rei dawn nge dawn lo. Bungruk chang khatah hian tin luah tura in va kaina rama inzawm tur leh nangni leh in papa te leh in tupa ten, fapa te mai sa lo, tupa te. Lalpa in Pathian chu in tih a, in dam chung zawng zawng a dan zawng zawng leh thupek te ka pek cheu hi inzawmna tur leh in lo chen rei theihna tura thu min pek, thupek te, dan te, rorel te, heng te hi a ni. Chuvangin aw Israel mite u, in hmui ngil a. Lalpain pi leh pute Pathianin a tawng tiam cheu angin hnute leh khuaizu luanna ram nasa taka in lo punna nan ngaithla a zawm turin fimkhur rawh u. Tunai a thisena thuthlung pa te kan ni tawh a, chhang a phel a, a la a, hei ka taksa chu ama taksa min pek chu nunna chhang a ni. Hallelujah! Nunna chhang leh a thisena a thlunzawm tawh te kan nih chuan keini hi van hnuk tawmtu te kan ni a, van lungphuring te kan ni a, van khua leh tui nihna changtu te kan ni. Hallelujah! Chuvang chuan Lalpa hian mi ai min en ngun bik lo. Min awn en ngun bik avangin kan tawngkam engkim thlengin kan fimkhur a ngai ta. Kan zawm tur engkim mai thlenga kan thlan fuh a ngai ta. In chen rei theih nan Leviticus-ah khan Kanaan ram lo luah hmasatute bung 18-ah khan lo chhiar leh ula, a ram lei lungin a pai hle hle peih lova a lawt chhuak. A ram lei lungin a lawt chhuak. A chhan chu eng nge? Israel fate ina an luah theihna tur atan a leilung lo cheng hmasa te an tawp lutuk. Hmun fian rial apiang chu tawpna hmun a ni mai a, chung chuan leilung hian van a report ta reng a. Aw leilung beng chhi rawh. Vanteu ngaithla rawh u a lo tih hi. Chuvang chuan Kanaan ram kha lo luah reng atanah pawh Pathian a duh loh te kha a pawt chhuak a, a mi duh te, a mi duh te, ram nei lo te ram pek chinga khan a pek sak ta miah mai ni. Hallelujah! Chuvangin ram nei lo te ram pek ching hi tuna min hruai mek tu hi sin. Kum 10 he kohhran lo enkawl mek tu chu a ni a. Amar chu kan chen danah hian ka ngaihtuah a, Pathian rin zawngah hian aw Medicaid te hi aw in han ngai pawimawh khawp mai a, nat a hlauhawm em bawk a ni. Tunhnaia aw ka hriat hnai vaiah chuan pa ber chawrh che bawk an chhungte hetah A eng emaw ah hian zai ngai a awm a, an zai bawk. Chuan pakhat chu a kawm an tha lo bawk a, e chhungkua an va han buai ve vut vut em a, le chhungkua buai vut vut ang chi te hi Pathian chuan thil a ti thei ni ngai chuan Nangni chu in puan in chu hri reng reng a rawn hnaih lo ang cheu titu hi tu nge le? Chu chu a rin tlak ang nge a rin tlak tawh vak lo le tunlai hian? Aigupta ram hri chu in vei ve lo ang titu Pathian hian thu hi a rawn sawi peih tawh vak lo nge niang? Chungten ngaihtuah chuan Lalpa a damna famkim ka chang ang ti khawp a, khawvel lam rinchhan leh khawvel he rinthunzawmna lakah Lalpa ringtu turte Lalpa hian a zawng mek chu a ni. Hallelujah! Chuti lo chuan he ramah hian in cheng rei ngut lo ta. Mi pakhat pawh in tha deuh mai sa, sa ropui khawp mai a, a luah atanga thla tam lovah amah chu boral a. Ram nuam deuh a Pathian a hruai chu. In in lawn ruk tur kum 30 ah dam tha ngar ngar a bawrhsawm miah lo in hnai thawh chuan kum sawm dam miah a dam loh dam loh thawm rel reng reng miah lo kum 10 han dam tlang zak chu rei ve tak a ni. 20, 30 mah in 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 dawn chauh ta a. Chungte nen han ngaihtuah chuan Lalpa rin hi a ngai hle lo maw? Amen. Vawiin ka nun tur leh naktuk a min kai tho tu turah hian Lalpa ah tluk luh rawp rawp hi keini a vawiin kan tih tur a nih hunah Lalpa chuan min hruai zel ang. Hallelujah. Amen. Chuti tur chuan mit tlawm kan mamawh ta a. Englai pawh Lalpa thu zawm duh. Lalpa in Timothea hnenah khan, I naupang te ka ta tifing theih che, chhandamna hmu kha tifing theih che lehkha thianghlim te chu zir mi i ni. I thil zirah leh i thil hriat chianah chuan awm reng rawh, a ti. Chu chu a pi Loisi hnenah khan lo awm tawh. Anni ho chu englai pawh Bible chham mawlh mawlh reng an ni a. Raj Kumar an tia, India ram Brahmin hnam in la lian ve tak an ni. Brahmin hnam chuan hnam hnuai hnung an tih te phei nen chuan no te pawh thleng te pawh inṭawm duh miah lo. Mahse Lal Isua chanchin a lo hria a, Lal Isua chanchin a hria, Lal Isua hi ka nun zawng zawng tur atana maw vuak thitlin a lo awm a. Hmel tih hem a lo awm a, chil chhak a lo awm leh. Chuti nih chuan a rawng ka bawl ang a ti a. An sakhua leh an hnam, hnam induh. Chumi na Lal Isua hnung ka zui dawn han tih chu chhungte zawng zawng an lungawi lo va. A pa na ko va eng pawh ni se an puithiam te nen hei rangka chak Kan dahna thingrem zawng zawng te, kan bank account engkim te pawh i hmingin kan dah vek a ni. In engemaw zatah Mumbai-ah kan nei, Delhi-ah kan nei, hmun hran hranah in kan ngah i in vek tur a ni. Lal Isua hnung i zui erawh chuan heng zawng zawng hi i zai vek ang. A pawi lo, a ti a. Lal Isua hnung ka zui zawk ang, heng zawng zawng aiin Lal Isua chan hi ka phal lo zawk. A ni maw an ti a, harsatna an tawrh tir a, buaina an tawrh tir a, an ual a, naute zawng zawng do rawn tur an ti a, a tlanchhe zel, a tlanchhe zel a. A nupui a lo nei tawh a, nupui pawh chuan a zui zel a. Tichuan le u leh naute lam hawi ngam ni tawh lo chutiang chuan mahse Bible hi chham mawlh mawlh reng a, the walking Bible tawng reng a, Bible chham reng a, kalna pianga ri reng a an ti a kha ni. A nupui chu le an ruak lo a, an rai puar a, a hrin dawn hnaiah chuan an chhungten an tih rethei leh an tih mang an chawhawk kham hmu lo va an tlanchhiat nasat lutuk avangin an na aa thut. Na aa chung chuan nau an hring ta a, a nau pawh chu a fa ni tih pawh a hre chuang lo va. Nang hi tu nge maw i ni? Rehlum te an tum thin a, Rajkumar-a chuan a veng zel a, a nu in tute pek a chang hre si lo, a pawm a, Pathian chuan rei lo te hnuah ka rawn chhan ang che tih hi a aw Pathian aw hriat a ni. Chutiang chuan nupui te mi ang lo, rilru kim lo, mahni fate pawh fa ang a enkawl thei tawh lo. U leh naute zawng zawng pawn an tui thla a ni a, mahse Pathianin an harsat kha a hria a ni tih hian lawm la a sak tir thin a ni. An unaute laka tawrhna zawng zawngah khan Pathian hian ni khat mah a thlawnin min dah tir dawn lo tih hi a hria a. Bible hi beidawng duh miah lo an cham reng a. Kum 15 a fa an nuina a hrinsak atang kum 15 a nih hnuah chiah an nu thluak chu a rawn fim leh ta chauh. Chu chuan a hun kal tawh zawng zawng a tawrhna avangin a unaute zawng zawng chu Kristiana a siam let leh ta vek an ti. Kan Pathian hming ropui rawh se. Chuan Lalpa rawngbawlnaah hian a te lua awm lo se la, chhiahhlawh in ni ho teh u. Hei America in lut a, duhtui tinreng in ei thei tawh a, in hniang hnar em em a, aah mut te hi in duh aniang. Hna in thawk rim bawk a, kei pawh ka mi ve deuh dawn tawhin ka hria. A chhan chu in AC hnuai kan taksa hi min hmeh vawh lutuk chuan pawnah kan va chhuak lek a, pawn nisa ah lo sa leh lutuk a, a chumi inthial velah hian taksa hi a chauh dan hi a na em em. Chuvang chuan a ni, mihring tana darkar ruk mut hi chu patling tan chuan a tawk khawp mai a ni. Tun ai hian Bible hi i chhiar tam ang u khai. Tun ai hian Bible hi kan ka atangin a ri hian i ti mawlh mawlh ang u khai. Kan fate pawh zirtir tlak a ni tih hi hria ila, he ramah hian kan kan cheng rei dawn a ni. Pathian hming ropui rawh se. Chuvang chuan mi pakhat chanchin kan sawi ang a. William Booth-a ten rawng an bawl lai khan England ramah chuan kawng sirah lehkha an deng, hup thup eng emaw chi hrang hrang an khel, ar leh ar insual tir, bawng leh bawng insual tir leh zu dawr hi tlem tial tur mai a. Methodist Kohhran upa ho lah chuan Biakinah mahni thutthleng seat nuam tawk an rawn hung a, an mahni chhungkaw thutthleng tur hi an mimir biakin thutthleng pangngai chu hall lamah an dah phei zo tawh a. Chutiangin milianin an mahni thutna tur seat biakin chhung an rawn hun zawh tawh vek avangin a inkhawm peih lo lo an tang bawk si. Kal tlai tlai an tan bawk si. Zai tui lo lo an tan bawk si. Chutiang chuanin biakin hi ruak hiai huai mai a, mi harsa deuh reng khawm sila, mi lian thut thleng a va thut ngam chin lo va, a rawn lu leh thut tak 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 palh khan a zahthlak dawn a. Chutiang avangin kawt laiah zu an rui, gas an tam em em a. Lawng ka sa chi hrang hrang hmangin kawt lai chu tawp em em mai a, zan reh pawh awm lo khawpin insual bur bur nen. Chutah chuan kan chanchin tha hian misual te a thleng phak tur a ni tiin chanchin tha misual te hnenah hrilh dan tur kawt laiah a tlang au thin a. Kawt lai tlang au chung pawhin pistol nen an pum reuh em em mai a. A then phei chu an mit meng te hi an meng thi zawih zawih mai. Anmahni a hah tak ngial pawh an thial bal zo tih lo awm khawpin an thin hi chhia a, engtia lo. Chutiang khawpa mi rapthlak tak tak hnenah chanchin tha an thil thin a. Chuan chutiang milian inah chuan milian biakinah chuan inkhawm ngam si lo va. Room te reuh te hi an luah a, pawnah an pheikhawk an dah thin a. William Booth-a chuan thu a sawi a, chu sawi dap dap laiin ngaihthlak nuam an ti em em a, an han inkhawm vang chu pawnah an pheikhawk dah hi a lo bo hiau zel. Tun mai piangthar ho in pheikhawk bun tur an neih loh kha chuan an pianthar na la rei si lo, an thinchhiatna leh mai bik si lo a. Tu nge ka pheikhawk ang chu le? Tuna inkhawm bang mai khan mi sual tur zawngin pheikhawk zawk kha an chhuak leh tawh mai thin si a. Mang ang em em mai a, mi pakhat lehkha thiam deuh sawm e le a lo kal a, chutah chuan in hnenah hian hna thawh tur te in nei em a rawn ti a, ha an ual hmatah khan hna a rawn dil a ni si. Tikhanin. A hnathawh tur kan nei lo a, eng emaw tal ziaktu hei lehkha thiam ka nia, secretary te mamawh em? A ziah pawh ngai lo, keini chu member Hming ziak pawh kan nei lo. A nei lo leh thil eng emaw chhinchhiah ngai ang chi te pawh nei lo maw? E, chhinchhiah ngai pawh kan nei lo, bungrua, biakin bungrua pakhat mah pawh kan nei lo. A ni lo leh eng emaw hna tal awm lo maw? A, hna chu awm e. Enge? Sawtah, pawnah sawn pheikhawk kan phelh thin a. Kan pheikhawk phelh saw a lo bo thin a, pheikhawk ven hna chu awm. Mahse, tuna rawn inkhawm hi tawlawng khawn chi an ni ve lo va, engmah pocket money nei lo tan buai rawn inkhawm lut chauh an ni. Chuvangin. Thawhlawm kan khawn ve loh vangin hlawh kan pe thei dawn lo che. E niang hmiang, hawi loh hlawh avang an nei hna hrim hrim, in thusawi ngaihthlak ka chak vang hrim hrim a ni. Ni e. A nih chuan pheikhawk ven hna a nih chuan dar 11 inkhawm tur nih chuan sawm leh chanve ah chuan a lo duty a, rawn lut hmasa apiang te pheikhawk rawn phelh apiang kha siai nen A lo nawt a, lo brush a, a rawn lut zel a, mi hmaah advance in a kal a, chuanin thu a ngaithla pah zel thei a, pheikhawk ruk tum ho a rawn veh ve leh a, veng tu awm tlat a an ti a, leh inkhawm a rawn bang chiah chu khawiin ka pheikhawk a zurui peng tawng pheikhawk pawh nawt chuang lem lo reng khawm kha a nia. An pheikhawk kha lo tliang lutuk kha an mang ang an tal buai pheikhawk khan hai rum rum chu tiang khawp chuan pheikhawk chu tle hlauh mai lo nawh tak. Isua pheikhawk nawh sak ang chiah in a nawh tak. Heng mite Isua hmangaihna changtute an ni a. Khawnge Isua pheikhawk kan nawh sak mai? Isu hei a kiang tawh em? Hei a hnu miti tawh em? A ti a, lawm em em pheikhawk nawh. Na hnuai hnu ber chu a lo thawk. Nikhat chu Thlarau Thianghlim in William Luther hnenah chuan, Vawiinah hi Pathian mi ropui tak ka mi hman tak Thlarau Thianghlim a khat. Rawngbâwl turin i thu sawi rawn chhuak turin ka rawn tir dawn a ni. Mipui hnenah chuan chutiang chuan vawiinah chuan mikhual kan nei dawn. Chu chuan Thlarau Thianghlim nasa takin in hnenah a rawn leih dawn a ni. Hallelujah! An lo em em mai hlim a. Hallelujah an sa a, chumi zawh chuan lo lut tawng an ti a. Chang thum an sa zo dawn tawh lo lut ta lo. William Wood-a chuan Lalpa ka mualpho an dawn lo mi hei, mikhual pawh chu a va rawn lang lo ve ti a. An sa zo chiah mipui an thu an thut tir chu saw lai pheikhawk naw pheikhawk venga i tir kha ko chhuak rawh le. Le Samuel lo kal rawh le an ti a, nang hi thusawi turin Pathianin a tir che. A zam khawp a mahse mihring lam en loin Lalpa chauh a en ta a. Thu an sawi tan chiah chuan mipuiah chuan leh William Booth-a thusawi ai ropui khan chhandamna leh hahchawlhna an chang ta a. Lalpa an hmangaih an ti thar ta a. Kan pheikhawk veng mai mai thin a kha a maw kan lo ti a, pheikhawk pawh veng duh khawp a mitlawm Isua a lo ni zawk hi an ti ta a ni. Kan Pathian hi ropui rawh se. Chu chuan thu an sawi tak tak mai che chu atang chuanin William Booth-a'n Salvation Army an din atang chiah khan General hmasa ber chu Samuel leh Kohhran rawngbawlnaah hian a tlawm ber apiang hi Pathianin hmuhnawm a ti a ni. Hallelujah! Heng hmun hi chak taka kan kal khawm thin a ni sila, thlarau chaw hlim tak leh bual taka kan ei khawmna atana Pathianin luah khat tlat rawh se. Kan rawngbawltute pawh ti chak zel sela, kan hruaitute, roreltute pawh finna tharin Lalpa inhruai zel chu rawh se. Kohhran chhungkaw tinah Tlawmna nun nen pa berin eng pawh thawk duh, nu berin pa ber chungah eng pawh lungawi, fa ten nu leh pa te zah em em, pa ten fa te sal chhawr a chhawr tum miah lo Lalpa min pek ro kan kawl a ni ti a, englai pawh lawm ten an kal phawt chuan mi tam takin thu tak an ngai peih tawh lo, an beng a za tawh. An zirtirtu anmahni duh zawng anga anmahni rawn pui a, anmahni rawn zirtirtu tur chauh an khawm tawh. Mahse thu chu hril rawh, a hunah te hun loh te hril zel rawh. I rawngbâwl hna kha hlin rawh. Timote, i rawngbâwl hna kha hlin rawh. Tunah i talent theuh kha, in talent theuh kha ram talh tura ruat in ni em ni? Helai hmunah tawlawng khawntu, tantu, chairman tu, Program engkim mai siam tura ruat in ni e. Leader bial neia mahni bialte leh upa te hmang tura ruat in ni e. In bial chhunga mite thlarau lamah an him em? Chung zawng zawngah Lalpa mit mei leh Lalpa kut ke atanah hian Pathian hian a thisenin a lei ngat cheu in ni. Pathian hming ropui rawh se. Isua thisen tlat pira lei kan ni a. Van nun kan neih theihna tur atan a taksa a phel eitu kan nih kha. Keimahni avangin a lo invuak sawm tir a, keimahni avangin a taksa a lo inphel dan a. Thin Setana thinur hrik thlakna atana, mi chil chhak atana, tawngkam kha leh bal tinreng mai keimahni avangin a lo tuar a, keimahni avangin a nun a lo vui liam a, keimahni avangin he rama kan chen rei theihna tur atana zawm tur dan min pe a, he rama kan hriselna tur atana amah chu kan damdawi a rawn tan zel a tum a. Amah zawk chu tawng kan thiam loh chung pawha kan tawng min lehsak zel tu tur atana Thlarau Thianghlim min luah khah zel an ti a ni. Hallelujah! Chu Thlarau Thianghlim luah khah zel a chang chungin en chhungkua Lalpa in lawmna tih punsak chu rawh se. Vanleng a tinreng nangmahni ah hian lo sur sela, Lalpa duhsakna tinrengin vawiin ah hian Bible Sunday a ni ang bawkin Pathian thu hi a rinchhan tlak a ni. Pathian thawk khum vek a ni. Naupan te te tan min ti fing thei lehkha thianghlim a ni. Chu chu i hril zel ang u, i zahpui lo vang u. Chuan a tlawm thei ang apiang rawngbawlna Lalpa a ropui tur tur thin a. Ropui inchuh lovin, nihna inchuh lovin mite kian thiamtu zawk mite kan ken hnuah chuan Lo thik zawng rilru pu leh tawh chuang miah a lovin chutiang apiang chu Lalpa'n a chawi tang leh mai thin a ni. Chutiang tur atana vawiinah hian min hlut tak mai kan hman a, kan Pathianin rah ropui tak mai min chhuahsak sela, a aw ngaihnawm tak leh thianghlim tak nung takin kan hnenah kan sawi tling lo tinreng te mal rawn sawm rawh se. A duhsakna ropui tak mai changtu i lo ni zel theih nan a thute Lalpa kan zam tan ram min sawmsak rawh se.